Class 8 Mathematics hi tuntuma chuan kan exam question kha a solve na karon da don ani karon soi fi don bokani exam khan mark som nga apua exam ba atlang pui chuan in ti tha thokhat thowa roll number 9 hian full mark apua exam khan chuan tren khat amak mutlem berin mark somni pakwain bua tren in mark mu hi a thatlang pui somli le ti velte ni thowa amai ro chu a chodan ron tilang lem lo answer chaw ron ziak ti velte kha in ni a khawang khan chodan thiam vak lo kha in om dewani chu tun tuma hi chuan kha exam question kha a solve na karon da don ani ngundakin video hi in lo enanga chuan assignment pakhat om don bokani assignment pakhat oma submit tur om don ani question hi ani a question number 1 hian mark som thuma puwa mark thum theu ani a question number 2 hi pali oma mark nga theu ani a mark som ni ani a atlang puin amak mu that na zoka chuan question number 2 a hian mark in mu tha zoka chuan a question number 1 a hian mark mu tha kha in claim deuh hlek zoka ni question number 1 kha kan enang solve the following x plus 3 equal to 10 ani ta a kha heng equation hi chu a ola x plus 3 equal to 10 ania x equal to 10 ani le lam mi kan da phia minus 3 lo ni ta x equal to 7 ani chuan a hnuaiah hi chuan x minus 3 equal to 10 ani a minus kha le lam kan da phein plus a lo changa 13 a lo ni ve thung ta ni chuan question number 3 ya hi chuan 5x plus 9 equal to 5 plus 3x ani a x hi left hand side a kan da x nei ho kha ani lo ho kha constant rungot ka chu ding right hand side a kan da ni chuan equal to le lam an kal don hin an sign in thak thin kan ti kha plus 3x po minus 3x ania plus 9 po minus 9 alo ni ta chuan heti hian 5x atanga 3x pai chu 2x ania 5 minus 9 chu minus 4 chok ta ni heng hi ni ta ni chuan khatiang che kan question number 4 po 2x minus 3 equal to x plus 2 ania 2x minus x equal to 2 plus 3 2 plus 3 to 5 2x atanga x kan pai chuan 1x om angani hei hi kan thriat tur chu 2x minus 1x angani ta x kha answer or x equal to 5 ani ta ni question number 5 fa hian 2x minus 3 equal to 7 ani a 2x ani a minus 3 kha le lama kan da phe plus 3 alo changa 2x equal to 10 x equal to kan tia he multiply hi le lama pe chon divide ta ba changa 2 10 kha ba sema 5x equal to 5 khani ta ni chuan he equation a hian upon mi hian bracket hi multiply sign ani a achung mi kan multiply a 3x minus 3 into 3 9 more 5 2s are 10 5 into 2x to 10x plus 5 1 is 5 10 lo chok dani chuan x khale lama kan da x omna lo khale lama right hand side ta chuan 3x minus 10x to minus 7x ani a le lama 14 oma chuan minus x equal to 14 by 7 kha helaba hin kan da pheita ni chuan minus x equal to 2 ani ta x lupui kha kan cho tur ni wangin x equal to helaya minus x kha minus 2 khati khan le lama minus kha ain son phei ve thung don ti na ni question number 7 a khan x plus 2 by 3 equal to x plus 3 by 2 ani ta hei crossing multiply ani a helam panga divide om hian le lama han puntira 2 in x plus 2 kha puntiranga helai 3 hian le lama kan son phei don chuan apan hi hian a puntir don ni
true le x puntia chu true x ani a true 2s are 4 more 3x plus 3 3s are 9 katikan x omna ve kha helama left hand side ta kan da kan kut ve lam equal to atanga kan kut ve lama chuan equal to le lam kan kut ding lama right hand side ta 9 minus 4 kha om ve le thung ta ni chinami ang po khan hei po hi minus 2 atanga minus 3 kan pai chuan plus 2 atanga minus 3 ni chuan plus le minus chu pai tur ani a number lian jok sign kha pu chu chun jom ta ni 3 atanga 2 pai 1 ania 1 kha zi ala na ngai lo minus x equal to 5 ani therefore x equal to minus 5 kha ani mai ni chuan question number 8 boy x minus 3 by 3x equal to 2x x minus 3 equal to 2 helam panga divide ta om hi lelama kan multiply kan da phe 2 bracket 3x 8x minus 3 equal to 6x chuan soyang che khan a variable nei kha lelama left hand side kan da constant ngot kha right hand side kan da 8x minus 6 hey plus 6x minus 6x ne minus 3 kha plus 3 lo ni ve thung ta ni 8x minus 6x equal to 3 x 8 minus 6 to 2 ne 2 equal to 3 x equal to 3 by 2 kha ani ta ni question number 9 a hian tu nam biang tho kha ni a in tlak thleng in tlan thleng kual vel kha ani a by a plus 15 equal to 4 by 9 9 chuan 9 khan hela hi han multiply a plus 15 khan le laman phei ve le thung ta 9a equal to 4a plus 15 ani ta ni chuan the thil hi ka chok dik lo mai the nang an lo chok teu he ka chok dik lo tlat mai ka da lu to ni se a boi tlak 4 15 ni lowin 4 in a multiply do na 4a plus 4 15s are 2 15 4s are 60 tur ni hei 60 mo chuan tutini chuan hei 60 9a equal to 4a plus 60 anianga heti hian so zelanga a equal to 60 by 5 ani don ta ni a equal to 3 ni lowin 5 in 60 kan semsun avoi som pani I answer to a equal to 12 ani don ni chu mo a equal to 12 ani don ni question number 10 a hian khapo crossing multiply ama mi ang tho kha ni a hei po hi ama bi ang tho kha ni 8 18 helam hin crossing multiply hitting crossing multiply 3 2s are 6x 3 3s are 9 8x 8 1 is 8 ani ta chuan helam kan la pheya x so zong helaba kan la pheya number pa ngai kha dinglama kan la pheya kati khan kan chuwa khati kha alo chok ta ni chun question number 2 kha solve what's problem kha de thung ta hei hi chu hei hi football team won 10 matches out of the total number of matches they played. If their win percentage was 40, then how many matches did they play in all? Hey, in the library exercise 8.3 khan omin ka ria athu poi ka thak lawa hey chu in exercise book khan omang in note pek to da total number kha kan thria tur kha ni ta x kan ta an chakazat hi 10 match ani match so man chak win percentage ka 40% of x win percentage ka 40 ni ta chuan 40% of match played chu an match un an chakazat kha ni ta ni an khel zong zong atanga za somli kha an chakazat ani a 40% of match played equal to match un mo chuan thei kan chokta x equal to kan tia 40 by 100 hi lelam kan da phei chuan 100 by 40 ni ve thung ta chuan multiply sign khan ni wang khan chuan 25 a chuka total match played kha 25 ani ti na ni chu chuan question number 2 chuan 64% of 25 students are good in mathematics. How many are not good in mathematics? Hey hi in the library mi ang thau nia thu dang lam mi lo hela hi
72% off tiat din da kha 64% off tin karon da khane maya he po hi total somni panga ani a mathematics a chak mathematics thiam deuh kha za 64% of 25 khan ni ta ni chon 64% of 25 chu 16 an ni a chu number of good in mathematics 16 an ni ta ni chuan student who are not good in mathematics how many are not good in mathematics si question min zo kha ni ta chu mi shatur chuan total number an vai atangin a thi maths thiam ho zong kha kan payanga chuan abang zong kha maths thiam lo ho ani don ta di 25 minus 16 equal to 9 answer chu 9 students are not good in mathematics kha ani ta ni chuan question number 3 akhan the price of a TV is 13,000. The sales tax charged on it is at the rate of 12%. Find the amount that Vinod will have to pay if he buys it. Atia. Tutu. Hey po hi exercise 8 point nge 9 point ti vela khan hey athu ti dang lam mi lowin hey hi karon ta ni. TV man kha cheng sing khat sang thumani a sales tax 12% khan choi ve tel ve boka chumi nu chuan a leitu tur vino ta khan ingzat nge awaya a leina man tur kha ti kha ni ta chuan a man zat le sales tax 12% kha kan bel don ani sales tax ka 12% ni kha 12% kha sing khat sang thum atanga 12% ni wangin 12% of sing khat sang thum 13,000 kha kan jong don ni 12% of 13,000 chu singkat sanga zaruk ani amount to be paid apek tur zat kha a cost price aman pa ngai le sales tax bel khom kha singkat sang thum le singkat sanga zaruk bel kha singkat sangli zanga sombruk alo chok ta ni chuan vinota chuan cheng singkat sangli zanga sombruk kha apedon tinani TV manatan khan chuan he point number ka thlaka athu chu ngai reng a shopkeeper buys 50 articles of 2500 rupees and sell them for a profit of 10%. Find the selling price of one article. Dorkai pakhat khan thil kha somnga aleya thil chi sang chuan cheng sang ni zangai na le ni chuan a hral le ve ka 10% kha a hlepa chuan pakhat hral na man kheng zat nge ti khani ta ni chuan a leina man hi lian de wila hai chu a leina man hi cost price of 50 articles kha cheng sin ni sang ni zanga ni a profit percent kha 10% ani chuan kha profit percent kha a hlep percent kha a hlep zat pa ngai hretur chuan kan chu don profit equal to profit percent of original price kanita 10% of 2500 10% of 2500 chuan a profit chu cheng zan hi somnga kan chok chuak ta ni selling price hretur chuan an selling price zong chu cost price le a hlep bel khanita profit bel sang hi zasari somnga chuak ta ni chuan hei somnga hral na ani pakhat hral na kan hre don chuan selling price of one article kan hre don chuan avai hral na kha azatin somnga khan kan sema somnga panga lo chuak ta ni chuan answer chu selling price of one article is 55 rupees kha answer kha ani ta ni chuan hei hi assignment ani don ani hei hi paper a in lo copy anga ya a table marked at 15,000 rupees is available for 14,400. Find the discount given and the discount percent. Hey hi in lo cho tura di. Aom zia chu do kan pakhat aoma aman chu man an thiar za chu cheng sing khat sanga ani a. Ma se sing khat sangli zali in an thral phala. Chuan zo na omta zo na chu find the discount given engzati nge an ti tlom and
what is the discount percent engzat nge kha discount percent khanita hemi chu tur chuan a man pa ngai sing khat sanga atang hian an phal na za sing khat sang li zali hi in pai tha a kha an discount za ta chu ni ta ni chuan a discount za chu in chuak ta find the discount given ti hi find the discount given ti hi tur chuan sing khat sanga man pa ngai atangin sing khat sang li zali hi in paya chuan hei hi lo chuak ta ni chu discount chuan discount percent kha in zong ve do le don ta discount percent zong tur chuan kha a discount kha discount by original number into 100 ania kha discount kha in ziak nga a hnuaya original price sing khat sanga in danga chuan za in punti ranga chu discount zat percent chu alo chuak don ani hei hi paper in tianga chu submit turin in lo da le don ni paper submit turin in lo da thanga submit thei hun masak bera submit tur ani don ani video hi ngun deuh nin lo ngai thanga hei hi lo en liam mai lo ula hriat thiam lo chodan thiam lo si en saron ziak ve top kha in om nual maya khang ho ta na siam kha ni deuh ber maya chuan a topa assignment hi ati dan tur karon soi fia kha uluk deuhin in lo en non anga in hriat thiam lo chuan in en non le thin don nia